Mizoram akan hanjina tuna dap chua kan thlenga hei hi dap chua lui kamami tongkam huan te nia hei vai mim te tiang hian an par tan to a then an ei theia so lama mi te so an ei thei tan to a hei hi vai mim te bin te an tam te akara khwanin an tu a be hloi te po a om boka khu chuan hei hi an thurania hei hi friend an tam chi ania so to so zau tak mai nia so tami so dingil thop mai mau ne na an englo so bi na nia chuan hei hi an tam mun vek ania tiang hian hei hi asir hian an thurte an chinga hei dik sur mai hi fu ania hlum deuh mai a sen chi le avar chi ania hei hi fu ania hei hi an buk an riana ania rama an riana ania hei ti hian hei hi Delhi atanga ron lon so amak pa te ron ve a chuan hei a u te chuan hei an nei po hi hei heta hianin an riat ta a chuan hei buk te ania he ta he bulb pakhat a awma chuanin heta hianin solar te takte pakhat an da a heta chuan hianin heta battery charge in ti hianin bulb khi zana eng pe thein an siam ta a hei ei thei ania chuanin hei thup te cho chumna ania hei sa te thlei nge moni te ania hei thlei ania hei rule ani omin ka ria hei rule sa ania chuan hei artila an nga box ya heta hian ar pachang tha hei a oma heta po hianin hei ar ania chuan an tam te hi tukin jinga hian tiang hianin an zong khoma an tam par chi hian apar chau an zong khom ta a chuan ti hian hei hi huwa hei friend chin na bik friend an tam chi chin na bik ani ta a hei hi ser hlum ni om chu ni hei akung hi enge aro ti to hei na po hring to lowa engwange thala ron ni wange po hriat lo hei hi in ban thla kwal kan tiang chi kha ania hei ta hianin ara thave phian mai ma se en uluk chu ni se khu akung te khu han en uluk deuh se chuanin hemia bor khada hian kung khada hianin pathum livel chi han zo ta se ra thatak turania ma se an man lo wangin an en kol thalem lo ma se ara tha tho ani hi so limbu ania so tami ron ding so limbu ania hei limbu ania lian deuh na ra an lo zo vek to a om to lo wa so tik kung ni o tik kung ania so tik tam tak an neya tik kung te ania so lam so kan en phenga so lam so be hloi an tu tana ala to lowin ka ria be hloi an tu chuan nia ala to lowa nakina aron to hona chuanin an thok an thar thahnem le ang ti abei sei oma so tammi ho chuan to tan to a so tammi ron thring ve deuh so tuna chuanin hetami hi an tam hi akar henan theve jo ni ome hei an tam chi ti han lo tiak ta chuanin hei mai te po ti hian an tu a mai te an tam te mai te bo hei an ron chor lo tu a hian hei be hloi hmun ania be hloi an tu na hmun ania so changel hmun te ania hei tik kung te hian an ngir thaphian a so chuan tlang te hi tlang dung te hel lung len thlak em maya phai lama kan om chuanin tlang te hi kan humang lowa tuna chuan khi tlang te hi han hu tlang te kan hu thei ringot po hi pathian thil siam te khi amoi zia khi nal tak mai ni hi in lo en hianin in ru ati hlim ka bei seya ken to na hian ala tupa chu keima kania
hei pulal chan ki makania luri kan khom hing ania pulal chan ki ma lori kan ni e